Zirtawp ni tuk chibai leh vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan hnung tawlh lo tura fimkhur a ngai tih kan ngaithla ho leh dawn a. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Hebrai mite hnena lehkhathawn bung sawm chang 38 thu hi lo ngaithla leh hmasa ila. Nimahsela ka mifel chu rinna in a nung ang, a hnung tawlh erawh chuan ka rilruin amahah chuan lawmna reng a nei lovang. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Ringtu nun hi hmasawn zel tur Lalpa tana tih theih ngah zel tur, a talent te pawh hmang chhuaka tipung zel tur a nih laiin ngaiawh reng pawh hi thil har tak a ni thin a ni. Grammar ang zawng chuan hnung tawlh tih hi verb a ni a, a sap tawng grammar lamah chuan hnung tawlh backslide tih awmzia chu Drop to a lower level as in one's moral or standards an ti a, a awmzia chu hnung tawlh tih chu mihring rilru put hmang emaw mihring nunphung level a hma aia tla hniam tihna a ni. Ringtu nuna hnung tawlh te hriat theih dan chu Pathian pawlna leh Bible chhiar an thlah thlam a, an tuina bova Tin, rawngbawlna leh an tih theih tawk thlarau nun hmasawnna tura tih ngai heng inkhawm te, zaikhawm te, hnatlan te, hla zir te, Bible chhiar leh tawngtai kawngah te hian chhuan lam an hre em em a. An tih loh pawhin an inthiam chawp zel mai a, phurna leh thathona zil an hlauh thin a ni. Tichuan, he Pathian thutak hmang hian mahni theuh a infiah thei awm e. Ringtu, thlarau chenchilhna changtu chuan Pathian nen an inkara inpawhna tha tak leh inbiaktawnna Pathian nena an len dunna hun a hman thin chu a hna leh inchhung khur tul avanga a lo buai deuh chang pawhin hun remchang a zawng hram hram thin a. Chutiang chuan hun remchang pawh hi a minute rei lo teh tal chu a hmu hram thin a. Hnung tawlh te chuan an tul chhun lamin an tih loh pawhin pawi an ti lutuk tawh chuang lo. Hnung tawlh hi hma lam pan lo zawnga tawlh let lehna a nih avangin hnung tawlh chu Pathian leh a thutak atanga tawlh bo emaw, a chhuahsan tawh sual khawra tawlh lut leh tihna te pawh a kawk thei a. Entir nan, zu nghei inti ve tawh sia zu khurah bawk a tlan lut leh tawlh lut leh tih te, nawmchenna khur ngaiah bawka tawlh lut leh tih te hi hnung tawlh tih hian a kawk thei a. Tin, inkhawm loh chu ngai a nei leh tawh te, tawngtai leh Bible chhiar te pawh ti leh tawh mang lova tih loh chu ngai a nei leh deuh tlat tawh kan tih te pawh hi hnung tawlh a ni vek mai a. Chutiang nun chuan ram tiam a luh loh palh a hlauhawm thei viau a ni. Pathian thu kan chhiarah khan mi fel chu rinna in a nung ang, a hnung tawlh erawh chuan ka rilruin amahah chuan lawmna reng a nei lovang tiin Pathian thuin thuthlung tharah hian min hrilh a. Pathian hi hnung tawlhte chungah a lawm ngai lo a ni. Chuvang chuan Fakla siamtuin ka chunga i lawm chuan ka tan a tawk e a tih ang khan a lo harsa deuh a, a lo hrehawm deuh a, aa keimahnia thathona leh phurna a lo tlahniam deuh a nih pawhin tih tawh loh phah nan a hmang lo va, tih zel ṭan khawh hram hram zelna kawngah chu chu kan inhruai tir hian hnungtawlhna lakah kan inveng thei dawn a ni. Chuvangin he Christmas lo thleng tur atan hian tisa deuhin chibai kan buk tur a Lisua leh a chibai buktu tur kan lawm tawnna aia kan inlaichinna ṭha hle hle lai kan tih khawloh leh ṭanna a lo nih hlauh chuan a pawi dawn a. Chuvangin hnung tawlh loh tura kan fimkhur tlan a pawimawh tak zet a ni. Kan thinlungah Isua hi lal ni zel sela, kan thinlungah hian chu Isua min tlantu a ngei chu zahin awm zel sela. Chu chuan hnung tawlh lo turin harsa tak pawhin hma lam min pan tir zel ang tih hi i beisei tlat ang u. Lalpan a thu kan zatan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, hnung tawlh te chunga lawmna i neih ngai loh thu i thuah min hrilh a. Chuvang chuan tukinah hian hnung tawlh loh tura fimkhur a ngai tiin devotion minute ruk chhung lek atan kan lo hmang ho leh ta a ni. Tukinah dam tein min kai tho va. Lalpa hma lam pan zel theih tura beiseina leh duhna te tumna te min la pek avang te hian lawmthu kan sawi a. Khawngaih takin he thuchah hmangin vawiinah hian kan nun min kaihruai leh la, kan ngaihtuahna te min tiharh thar leh ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni leh nuam leh vek u le.